ZRM channel ah ka lo lawm leh a che. Tun tuma movie recap kan thlir ho tur chu The Royal Treatment tih a ni. He nula hmeltha tak hi a hming chu Isabella a ni a, Izzy tiin an ko mai thin. Professional hairdresser niin New York khawpuiah chuan a thiam ber te zing mi tia chhal a ni hial a. A hawihhawmin naupangte leh thenawm khawveng ho chu donuts a sem thin a. Tuk khat chu a dawr chhung atangin meikhu nasa tak rawn chhuakin dawr chhungah lutin meikhu chu a thelh mit thei hram a. Chu veleh an dawr luah lai neitupa assistant dawk chu rawn langin an thil tih chhiat man chu a rawn hring a. Izzy chuan a pawisa khawl cha tawh zawng zawng chu a pe fai ta vek a. New York-a five star hotel pakhatah chuan Leviana ram Lalfapa Thomas chu thlengin a nupui hualte chhungkua nen inhmelhriatna leh zanriah kil ho turin a rawn zin a. A coat suit hak lai chu inhmeh lo riauin a inhria a. Mahse, a kiang vela mite chuan engkim a that vek thu hrilhin Lalfapa Thomas-a rilru-nawm nan a tha lam hawi zawng hlir a fakin a mawi lohnaah pawh ni se an fak lui tal zel a. Thomas chuan a lu a meh duh thu a sawi ngun em avangin a naupan tet atanga amah enkawltu Walter chuan Google Assistant hmangin New York khawpuia hairdresser tha ber zawngin an hotel thlenna hnaih bera sam siamna hmun chu a be kawp a. Chu dawr neitu chu Izzy lo niin dawhkan pawisa a rawn ṭhing kher bawk nen a thinrim em avangin Walter-a pawh chu a be chhum deuh hmuk hmuk a. Walter chuan pawisa thahnem tak pek a tiam avangin Izzy chu rang takin hotel lam pan chuan a kal ta a. Thomas leh Izzy chuan inhmelhriatna neiin thil engkim a kal tluang vek a. Lalfapa chu mi zah kai tak a nih avangin theihtawp a mawiin a lu chu mehsak a tum a. Chutih lai tak chuan chhiahhlawh pakhat chuan a thil ken lai chu ti tla palhin Izzy chuan a va pui vat a. Chhiahhlawh nula hmela hlauhna a hmuh chuan Lalfapa laka rilru put hmang chu thlakin a bul lawka tanpui ngai, tanpui lova a thu mai mai chu a ngaihdan ni lovin a lu pawh meh chhunzawm lovin a chhuak ta daih a. A dawr nghaktute bulah chuan thil thleng a lo sawi mek laiin Lalfapa Thomas-a chu rawn lutin nachina thil thleng avang khan ngaihdam dilin a lu meh chu chhunzawm leh turin a ngen a. Lalfapa ngaihdam dilna chu pawmin a lu chu a meh chhunzawm leh a. An zawh hnuah chuan Lalfapa chuan a lu meh chu inhmeh a inti hliah hliah a. Tichuan Izzy chu New York kawtthler fanpui tura sawmin an pahnih chuan an chhuak dun ta a. Nikhat thil thua an thil tawn nuihzathlak leh lungchhiat thlak te sawi dunin an inpawh phah em em a. A tukah Lalfapa chu a nupui hual Lauren-i te inah kalin chhungkaw thil avang chauha inhual an nih vangin an pahnih chuan an inhmangaih lem lo va. Lauren-i nu chuan a fanu te inneih nia make-up artist tur a lo zawn mek laiin Walter-a chuan Izzy salon chu kawhhmuhin An thiamzia chian nan Lalfapa ngei pawn a pan tawh thu sawiin Lauren-i nu pawhin rawih a rem ti a. Tlai lamah Walter-a chu Izzy Salon-ah kalin Lauren-i nu in cheng nuaih 30 chuanga a fanu inneihna a rawih a duh thu a hrilh ve leh. Izzy chuan ngaihtuah chiang mang hlei lovin a aw ta thuai a. Izzy leh a hnuaia thawkte chu hlim takin Laviana lam panin an kal a. Lalin an thlen chuan Izzy chu pindan hranah thlen tir niin Walter-a chuan Izzy chu an khual tha a nih avangin Lalfapa in uluk taka lo buatsaih sak thu a hrilh a. A tukah Izzy te thian ho chu inchhung enkawltu lu ber chuan inneihni atana chhawr tlak an ni takzet em tih an fiah nan chhiahhlawh pathum te chu chei hmasa turin a ti a. Izzy chauh chuan fiahna chu tha taka pal tlangin a thian dangte chuan mam taka mi an chei theih hma loh chu inzir rih tura tih an ni a. Izzy chu Laviana khawpui fang turin a leng chhuak a. Kawngpui pakhat pawhin chulai hmuna chengte leh a kawtthler te chu lal in leh a chheh vel nen a inthlau a ti hle a. Tlai lamah chuan Izzy in lal ina hnathawktute zawng zawng chu donut chemin Lalfapa leh Lauren te nen inhmuhin a donut chem chu a pe ve leh a, Lalfapa leh chhiahhlawh mai ni lo, Lauren-i thleng chuan Izzy chu a ngil nei an tiin an ngaina hlawm hle a. Walter chuan Izzy-i amah chauha a leng chhuak chu Lalfapa hnenah hrilhin, Lalfapa chuan amah maia kaltir a duh lo avangin a kawr hak lai chu thlakin Izzy chu a zawm ve a. Lalfapa in len chhuahpui a duh ve avangin Izzy chu a lawm em em a. Izzy kalna hmun chu Lalfapa chuan A naupan tet atanga chhungten kal an phalh lohna hmun hlauhawm tak a nih avang chuan Lalfapa thusawi chu engah mah ngaihsak lovin a kal lui a. Chulai hmun an thlen chuan Lalfapa ngaihdan chu a inthlak danglam chiang kher mai. Chulai hmuna chengte chu han en pawhin zai leh lam hmanga intihhlimna neiin Lalfapa pawh chuan hlim takin a zawm ve hlawm a. An lam zawhah hmeichhe naupang pakhat chuan Izzy chu an sikul a hruaiin. Lehkha zirna turin dawhkan leh thutthleng an neih ve loh thu leh chhuatah an thut mai thin thu a hrilh a. Naupang te thil sawi chuan Izzy rilru chu a luah hlein hetiang anga khawpui mawi leh nuamah hian mi thenkhat nuamsa taka an awm laiin mi thenkhat dinhmun nasa taka rah beh a nih chu dik lo a ti em em a. Lalfapa leh Izzy chu arsi thlirin an titi a. Izzy chuan a hmangaih hmasa ber chu a pa a nih thu leh a naupan laia sakawr var chung a chuang a, a pa in khua a fanpui tum khan Lalfapa in Lalfanu leh an chhuahpui tura a sawm ang maiin hmangaihna lipui lut ang hialin a inhria a, kha hun kha a nuna a hlim ber tum a nih thu a sawi a. An chhungkua a chawhlui an kir laiin Lalfapa chuan an khaw chhunga hmun cheng kher zawk te chu ngaihthah reng a nih chhan a pa zawt a, a pa chuan sawrkar thil a nih thu leh chutiang daih daih ngaihtuah lova an inneihna lam buaipui tur zawk turin a ti a. Mahse, nasa takin Lalfapa rilru chu chung mite chuan lawihin an tana dinchhuah duh ve hle mahse, an ram thil lamah engmah inrawlh lo tura thupek a nih avangin Engmah a ti thei lo va. Tlai lamah chuan Nelina kawngkhar vengtu bulah chuan Izzy chu kalin, naupangte mamawh thil chi hrang hrang lakkhawm a nih theihna tur thuchhuah chu kengin, an thil hmuh chu gate vengtu awmna hmuna siam rem a duh thu sawiin, a hnuah chuan lehkha sem chhuah chu a tan ta a. Lalina ei siamtu hnenah chuan eitur tui taka buatsaih sak tura tiin A thiante pahnih leh ei siamtu ho chuan hun hlimawm tak an hmang a. A tukah chuan naupangte tana thil pek thahnem tak chu gate vengtu office ah chuan dahkhawm niin Lalfapa pawh a lo kal a. Izzy chuan a nuam hanna hrilhin Lalfapa chuan tha a ti hle a. Lalin warehouse a thil la tha tak tak te chu naupangte tan a pe ve a. Lauren-in inneih kawr a hak mek lai chuan a nuin pawnah Thomas leh Izzy te inbe lai hmu fuhin an pahnih chuan inzawmna an neih ringin a zui ru a. Izzy leh Lalfapa te chu thingtlang lama naupang te thil pek tur kengin an inkhalh chhuak a, a hmun an thleng chuan zirlai naupang te chu rawn chhuakin an thil tur chu an la sap sap a. Naupang te leh a khaw mipui te hlim hmel a hmuh chuan nuam a tiin a vawi khatna atan a khaw mite hnena thil tha a tih vena a nih avangin a hlim hle a. Lalreni nu chuan zui ru zelin a makpa tur chu hmeichhe pakhat vang mai maiin a chan ang tih a hlau va, an thla chu a lak ruk sak a. A tuk zingah chuan Lalfapa leh Izzy thlalak te chu newspaper ah chuan tarlan neiin Izzy chu hmeichhe lep ler leh ver vek tak Lalfapa te inneihna tur tih chhiat tumtu a tia chhuahin Lalpa in chanchin bua thuchhuah a chhiar chuan mak a ti hle a. Lauren-i nu leh pa te pawh rawn kalin Izzy chu a hna atanga rang taka ban turin an ti a. Tlai lamah chuan chanchin thar a hriat rual rualin Lalfapa chu rang takin Izzy pindanah a tlan a, mahse a lo awm tawh lo va. Pawn lamah kal lehin Izzy chu a bungrua zawng zawng nen car ah chuan lo inrem felin Lalfapa in kal lo tura a thlem chung chung pawn inneihna tichhetu a nih duh loh avangin Hreh tak chungin Laviana khua chu a chhuahsan a. Itzi kal liam hnu chuan Lalfapa chuan Itzi chu a hmangaih tih hre chhuakin inneihna ti tawp turin nang takin a nu leh pa bulah a kal a. Mahse a pa chuan Lavania khua chu nasa takin sum leh paiah a tlak hniam avangin Laureni te chhungkua New khawpuia mi thil ti thei tak te nen inzawmna an siam a nih chuan An ram dinhmunin nasa takin hma a sawn phah dawn thu sawiin, loh theih lohna avangin Lalfapa chuan a nu leh pa thu a zawm a ngai a. A tukah chuan an inneih ni thlengin Thomas chuan Walter-a hnenah, Hmeichhia ka hmangaih miah loh hi nupui atana ka neih i duh em? tiin a zawh chuan Walter-a thinlung chu tinain a tawng chhuak ve ta a. Thomas-a naupang te a ni atanga puitu a ni angin a rilru a nat loh nan dawt a hrilh thin thu sawiin tunah chuan Thu dik tak sawi a hun tawh e. I hmangaih tak chu um zui rawh chuti lo chuan dam chhungin i inchhir ang, tiin thu a rawn a. A huaisenna avang chuan Thomas-a pawh hlawm hlein a thu rawn angin Lorraine-i bulah kalin an inneihna chu tih tawp a duh thu a hrilh a. Lorraine-i chuan thinim a hnekin lawmthu a lo hrilh let zek a. Mipa a hriat ngai miah loh pasal atana neih chu a duh dan a lo ni bik hauh lo va. Thomas chu kal tura tiin a nu leh pa te hnenah chuan chhuanlam a lo siam mai tur thu a hrilh a. Itzi chu a dawrah let lehin thawktute chuan an lo lawm a, a ngai teh bawkin a dawkah harsatna eng emaw a awm hlek chuan building neitu assistant chu rawn inlar zelin Itzi chu pawisa a rawn dil leh a. Mahse Itzi chu a hma anga ngawi ral mai mai tawh lovin a tawng chhuak ve ta a. Dawr neitupa chu amah ngeiin a biak thu leh Dawrah chuan a hma atangin current lama buaina a awm reng thu a sawi thu te, a chhe leh a nih chuan a assistant dawk chu siam tha tura chhur a rem tih thu sawiin vawikhat pawh a vo leh a nih veih chuan Dawr neitupa hnena a kal tur thu a vo let leh a. Assistant dawk chuan chhan ngaihna hre loin zak takin dawr chu a chhuahsan a. Zanah chuan Izzy chhungte leh a thianten intih lemna hmun Izzy puala buatsaihin Izzy chu pawn lamah boruak thianghlim dawng tura a chhuah chuan sakawr pen thawm hriain hnuai lama en chuan Lalfapa Thomas chu a rawn inlan a. Izzy kiangah chhovin a hmangaih thu a hrilh chuan Walter-a leh Izzy thian dun pahnih chuan Izzy leh Lalfapa te chu phur taka lo auin Thomas chuan Izzy naupan laia a pa nena an thil tih tun hnua a duhthusam tih hlawh tin chak nawn lehin tichuan thawnthu pawh chu a tawp ta a ni.